thing tlang nu mo bung som na naktu ka tang chuan robot a local thei tonga kan boilu tu po zia dewang doctor ram theina ti chuan nia kan lau ti deuh sap sapa kan ban hu chuan taxi in ka hoa robot a khan dar sari vela chuan kan lo thlenga nga tia tuna sari le chan veri to a an lo thleng to mai theini kan in zona taxi ding che chu poisa pe felin ka chuak nga la zandangang lo takin me in choya min lo ngak te miala chokanei mulmul lai chuan common room lama robot aniom tak tong ri ka hria tangai thla chiang dewa ma nge nin ka hria choina kan ti fel zo nuwa ka va phei chuan robot ange lo nia hei yu robot an thil tha deuh lo hon che ni an nu te na lo tia robot ken chumi lo en verenga alo nui sanga ni thum lekin mulo maila a cher riawin ka hria toilet bag ang deuh reuh hi pakhat ve min lo pe ya ala rit phian zui abula chuan ka thu ve maya nutele paten en chuan an ti mulmola naktuka unote kalto dona wangin mele anuin anen siam puya pate po pindan lama lut zui dai mai robot chuan milo thut nai deuin ka dara min lo kwa kabiang aron fob zawa kangai to lutuk chia ril ruya ron ti chuan ka lai deuh chu kan nui ringota eng mun soi chuan kan ti dun deuh chara karil ru thuam hi zo chi ni le ni lo ka hrelo ifanui muem ka ti chuan athu soi lai chol meu na ngoi ta daya kamita tak min lo en chungin aron dia robot ro hlu zuala POV zo thani chuan makti mel deuh hian min ena amit menga tang chuan zo na mit mengina khat ti ka hre thei mai bok ngai koi su o ka ti chuan ai ka ngai koi hleinem alo ting hala ma se aum da na tang chuan ngai koi deuh ti chu hai rol ani lo adam thamoi fanu chu ati le chuan relo te ka mu zoka chu zong chu ni mai kum nga ni ve to a alo lian ve to reu lutuk ka ti chuan enge tinge inin nei mai lawa in thlashun melang reng deuh hian ati a ka ngoi deuh wangwanga i soidu lo puna poi chuang lo nia ati le chuan ka hmangai lo wangin ka tiringota min lo en vata akut chula kangin ka fob zawa ama chu en let ve pa in kanu puitur chu ka hmai mei che chawani turani diktak chuan kiminen kan fanu defni hi kan ti sual wang leo piangania mase ka thi sen ka fanu hi ka thla thlam ngot thei bik lawani champhai ka thlenta ka chuan ka tlo lo theilo ka ti le chuan zo thani chu a hmela zo na tam tak ompo kha ka hmuto lem lo dari le minute somli panga vela chuan ka chaw ve deuh sia ka ho phei photange ka ti a nia I chaw veu takango vamu ha damro alo ti ve vata pona kanin zui chuan hu chuan mutui o alo ti sep chu abianga ka fo sak zeu naktu chu in class bana ka lo lam leng che ka ti chuan a bu ngat mei chenun ngil takani ti hi bula kom tampo le ka hre tam zel mai don zongani hi in ka thlen hu chuan kanu le pan lo lam menga ka zin na chung chang vel thril hlomin kan ti vele luama thenoma heni leng phei fo maya chana ome moni le ka paine lo ti chuan kan nui ringota no te nge zo thani jok so ne o ipa nen hen kan lo in rin sia ka kanui na ti chuan zo thani te chu kan brain ane nai ngai zong ni lom ni ka paine lo ti wat chu kalung ni lo ang reng aw yom lo e mai kanui ne lo ti ngala engma chu ka soi ve lem lo kalo hri suala ni don chu ka pa chuna ti le wata report thu loin in chung lama ka chawa pindan lampan mai lo chuan brain a room lama ka peng le ria pindan chunga chana lo ummi lo zui le ngala ka hoi kwal thua ka mu mai lo wangin chu mai ka tum chu bual in lam a thom ka hria ta wangin chuta chuna omani nge yang thut na chuan thu in ka ngak deuh renga alu kham hnuai dam doi dip in pek thlap ka mu chuan ka thawa ka pan hnaya ka lakang dewa tuemo hian hnung lama tangin aron ban vuta tungeni ken chu brain ange lo ni a engtin nge thom nei hau lo bulin na tang lo chho thei chule enge lo ti tuma ti pain dam doi kha ak thale ngala tlai khan kalo thlen lai khan I lo chuak lowa kalo ho to ti hriat lo takin ka tiringota ka hreng ka phalna lam hasalo in ka pindana lo lu to su ati chuan I tha zelem ka ti zui shama ni muang hian ka tha khuma thut pa chuan alo tia thutlenga chuan ka thu ve wata in matona kan thut chuan
Brian chuan min en deuh runa eng tika nge simitum ka ti chuan eng chumo alo ti vata itana thami lo thil ti reng hin nuami ti mia simtum toro atlai tak tak ma hian thataka ka ti chuan inuna chau khan boiro ka du dan po kanun theilo lai nanga du dan phei chuan kanung don lo shim shim ati deuh maka ka thuna tang chuan ka tho vuta ke chuan ka mai je wangin na wang chein thu tha ka hril thin che I hre thiam du lo lui ni chuan I thu thu le ti pa chua mai ka tum chu Brian na thuron soite hrepa wang chuan ka ding le ria chu I ril ru tak tak nge min tial na ni soizo ngeyom je thian lo ti ya ka hoile le ngata inu fa hian mi din mun lo lan bakin thiam lo inu in kanu din mun nangin ka pa la ka ta fa patha ka ni theina min lak sak bo ati chuan nang hian fa patha ni tum ngaim ni ka ti ve khera I lo lan ma ka chuan tum thine min chau zeta ti chuan na ma har fim che lo ti ka hreta wangin ka chang zui du to lem lo mutha dami ma moni kha ka ti ta daya athu soipo chunga thla du to loin ka chuak ta dai ka pinan chunga ka lu che chu khuma chuan mu in ka tho chuak deuh ham hama Brian ane na borok thalo nei reng chu ka hne tak zitani a chang chuan ke ma ngei poi ka indem thin kanu bula po ka soifowa hetianga mi pasal em lu lan tur hi chu ni lo wasin mole ka phone lo ria wang chuan ka ngai tu na tangin ka hara ka langal vata karin lo lutukin lalfam kimi lo ni torang zan re anga tan nge min lo call ka tingal muka masele lama tang chuan ka fanu o lo ni ya apa engei ti a ofia zeta lo ti chuan ka tho hala buite kamudon chi a engei ti jok thadeu chuan ka ti vele maya kangai che a aron ti chuan ke pu kangai che lo khongai nu oma ka ti le ta anu chu ain buala alo ti vata angoi deuh wangwanga defni te reuh chu min beto lem lo chuan zai nge mani aphun mer reuh da tamai lo chuan ka ngai thla deuh renga akha tokin apa lo ti le thina me chenau pangkum ngami ti taka atong po fia to khop mai anu apa ka bia defni na ti chuan kimi chuan bol zo to ni mai the ringot zel hiana ati deuh po chu ka hria hello ila ome maron ti chuan ka lo ti ringota azelo tak tak phone khoi hi lo thiam to lu tuka tin thu pha choi zum zunga khoi tam tir lu tuk lo kha thania ka ti chon nia I thleng tluang em aron dia ka thlen tluan thu ka soi ve ngal thuaya dang hal mai ka tum chu ka thu soi khai lo ngai tu chiang to em kimi chuan atia ka soi to kha thil thleng ngai lo tur ani ka ti to kha ka ti chuan kan fanu hi keima chawin kumwa chung ka en kol to nu le pa thazar noi om hi phui ti ve lo mi ati chuan soinon le ka du lo nia mang thau ti pain ka da ta daya ka mai chu ka tuai puata ka dinga ka te kual sek bok nga tinge mo eng tiklai mai po hian mani tokin boina neu neu hi ka nei reng thin le lalfam ki mi po hian ka du lo zia sha reng chung hian eng tinge min nei hi la du thei jok ni ka hring nun hi ka kham zo thani ka ngai tu chang ro chuan ka ha da mem loi bok si zo than Filipio vi chome thar vok om lo ni hitro chome en pa chon nu te chon ati mol mola nu kan le nem to em hi ho tong u class kan tla nge nin mel zetin me chon lo ti mol mol thung noite zo than inu in don fo kha voinam ami lo thon don kha ati chon o nin ka ria sumo jing chu ka ka lo thon ang kha chu ti tlaya chau lo thlengang kha ti chuan ipate mo ma mane mon lam man e mang chu mo aron ti a taxin home u kan bor si nu te chon ati zui zata anunga joining khai bor to chungin me nen chon kan zui da data chung ko nu ber bazar ti taka leitun ne wa box sia kan borang rang khop mai taxi kan lang nu chon thui po kan tlan man lo traffic jam a kan tang hala first period chu kan nang man don talo ni hi me chon ati nang nanga zo than nang choma class nei lo mi nu te na ti chon o von chu chon hulam chau kan nei ke lo ti vata kan siar kan call mai nga kanu wang vek ti pain me chon phone chu khoya nu te le driver chon in be mol boka dar ko le minute som nga vela in kan thleng thei shama me chuin siam turin in chunglama chho nga la nu te nen kan thil lei ho chu kan da fel zui mola me chu cho po elo in college lama mama na vatla a nu te nen chau chon cho ka ne ya inu la hi
thili ron thon reng mai atana boi thlak don te reng nen ama a buai ve thei bok si ati chuan tunlai tak chu naupang school an chawt lai nia a buai lo lai tak alawm kan lo ti ve vata izir lai te hi ril rup pe deuh a izir angai nia o clean angai kal thin hian izir lai ti buai pha don chuan bang dei ma la poimi alawania pathian zara har sa em kan ni hran lawa nu te chana ti le borbora a min ti buai pha leinem ka zirna sian so zong zong min tum sak vek to pocket money tur talin tum ve the te chu ka du lom ka ti chon a that chu tha thawa in thla hrung ma thin kan chung ko member ang chein om ro ka ti kha a ti zui le a choi kham chuan ka in ti fel sok soka mama po lo let le to boka class kal tura ka in siam zon hu chuan robot anen kanan in be zui le a min ngai sakna ti lang le na sa hle to college lampana kan tlan lai chon uzo than ubrai na hi enge ngai dan mama chuan a lo ti te daya eng ti zong in mo ka ti chuan adu mel reu chain ka hria a o yom lo e mai atin ka chang wata I chan chin hi min zot ring zela ma se ubrai na hi chu ler ve reu lutuka a lo ti le a ubrai na hi chu thenang bakin ka en lo ka ti chuan na bu nguta urobat nen hian inin ngai zong ami a ti chuan ka vamil wata tlang taka ka ti chuan na thalom urobat ai chu fela ma se ubrai na chu adu ve mel ro pui je sia nu ru chunga ti chuan zalo je thian kanuya college kan thlen chuan class lam kan pan ngala Brian apo kan tok hlol mai bok adam that mel to khop mai mama ne nain biak lai chon ka lu san ta daya voin jo kaum hi nuam lo ru riau le ngal tak salama ni hau si lo hian thil thalo lo thleng turang mai hian ka hria min ti har wang lo zo vekani class kan ban hu chon mama bula urbatan mi lo hroi dona thla ka ngai lo mai o ka watia o le lo ti ve wata college atanga ka chuan hu chuan Brian a motor bula lo ding hi ka hmuwa abula mai che pakhat kan section ami hi ding ve boka a bike che bok sia motora khal ta dai niang rala tang chon mi lo thli renga manjana che dan moi lo zet ka ngai to le thian ka thinel rim trun thei rei po endu lovin ka hoi son ngal wata gate tanga ka chuak che chu robot a mel ka mu ngala a mel ka mu to hi chon anuam ka ti thin motora kan thut lu nu chuan voin lam class chu nuam em ati zuya apa ngai ni mai ka lo ti ve wata voin chu clinic kan hon rei lo ni nia I chau mel box sia ho vele mut ngali ma mo do ni kha ati chuan tuin jing ma dewa kan bazar box sia mut ka kham lo dewa chu wang ni mai thei ka ti a I taksa chak lo de po ni mai thei sin na lo ti zui vele moya clinic lam kan pan lai te chuan ka mut hlu lo chawa ka ham deuh bai bai renga kan thleng chu robot a chon min lo soi dewa ka har chiang lu tu ringot ka lo mut lu tak takelo ka ti chon an nuya kan lu nuwa mi le chani pon lo boi to khop mai ke po chu ka in thla ka pui zui ve ngal wata inen ti lak lo lai chon man mo deuh hian robot a hi pin nan chu tang hin a ron chuaka mak ti deuh hian kan lo en deuh thapa in lama ka hongai naktuk lama lo son sak mai ro ati chon chan wak ngai na po kan threlom lo robot mit menga hlau thona ka mu khan thil thalo thlenga omani ti ka hria man mo deuh chona chuak ta daya ka enjoy renga in thla rung deuh chon dam lo ho chu robot an ti turamin tiangin kan hril ta hloma an hre thiam ve khop mai taxi line in lam ka pana karil ru nuam hau lo robot ta khati taka man mo ho chan kha enge niang ti ka ngai tu a in ka thlen chon me chon ei rong lo bola khonge inu te ti pa fridge lam ka pan chu uzo than me chan min lo ti chuk chuka enge ka ti chan makti mi chu aron ti le a eng chu mo ka ti le chon eng lo urobata fane na nu khan aron lu khunga me chon zoi ang reng tak hian lo ti a ka benga ero ari ring viau mai thung robot ro hlu zola POV ka ma thumek lalfam kimile ka fanu defni chu ka melton chena thinrimin seru chau chungin kain hum na sa le kimi I chungten heti inon kal ringo thin hriam ka pain dam thloma ti chuan kimi chan min lo ena alua thing wata ei kanu kapa ke chuan defni malam hun turi ka ngai tu bera robata bula po hian ka soi to a dik tak chuna ma hi chuan min nei hi du lo lu tu ka ma se a soi zo ma chuan ka ding vuta alfam kim thoro voina holeng cheu
thin rim zeta ti chungina kuta ka wachela ai ka hodon lo tin a treu ve hlara akuta chuan ka mer sak chiam ringota thoro ka ti chu ka ti zui le a mel pomin mel do lo boya engi moi ti le kanuin hlau thong zeta ti chuan lalfam kimi chuan chu chu rem changa la in akut chu alavata rohlu zual khatinga phai zak mi lo em ni ifanu om lai le ngalin ka paina lo ti chuan lalfam kimi ngot chu ka mela boidei kha pindan lama an roi choro ka pa buk chuna ti le a kanom puinu la chu lo kalwata inchung lama chho pui mai tum chu ka lo danga khoi ama kal lowang voina la la champha an let liang ka ti chuan ngoiro izak mi lo mi ifanu ni kha ka pa chuna lo ti deu shoka kanu chon chong le to lo tur min ti niom takhena mitin min ron hre tir vat bok tiang em ka pa ka chunga thin rim hi kala shelo patlan le nu dui ten omve bok nen ka in sum sham shamani har sati deu chuan ka thodeu hala defni chu kan nula chuan pindan lama roi chawa lalfam kimi chu mong chang hin a thua ke ro chu kala ding reng thung kimi diktak chuan ma khan boitei pai than ti lai vel khan palai nen ron zui to tur che kan ni renga kan ro ba ta ne blutuk wangin tundin muni kan thlen pha zelo khop mai ka pain thu pha choi pa ti chuan ka thin rim lutuk chu ka sa chuak vekin ka ria nilawe ka pa khati hun lai khan kan la nau pang ve em pokolom lalfam kimi chuan lo terewa tong mai ka tum chu ka nu ka va mela a mela hlau thong mel ka mu wang chuan ka in sum le shama tana nangle pu choi hen min va palai sak mai doni munile arang thiang bera palai nen kan zui ngal mai lo chuan tin ka pa chuan patlan na chorona niamole kan vakal va chunga yang patlan na chuan lo ti ve mai boka enge palai kalangai na nei ka tum reng reng hleine ka ti le chuan rohlu zual ngoi makro kimi ne na in nei le nei lo chu ka thutluk na turani ka pa chuan lo ti ya ka pa ka mangai me lo mei che min nei lui tir tum su ka ti ve le ngata fa in nei to inin nei anga inin mai na chu lo piang chho mayang heti hi kan ni to kimi hi inei dona nirengot aron ti chuan ka tho hok ringota robot ding reng lovin thuro nu dui chuan dam da phian lo ti ya ka thin rim lu tuk chu tong po ka tong chuak thelo ka pa le patlana chuan palai chung chang chuan soidu na alfam ki mingot chu ka na voi te khat pomi lo en ve du lo te thup cheu chuan thoveng je ta hnung lama tang lo ti tu chu ama en kher ngai lo in brain ani ti ka ria kabula lo din paina hoi kual thuaka kimi mu chu makati deuh nge ni en deuh vungvunga tunge hei ka mu nu wang ve ka bengbula lo ti deuh sursura chan po ka chang chak te sheplo lalfam kimi chu lo thowa brain idam thin mo akudron lek chu pa hin lo ti a brain a chona ban vata min rielo alo ti thuaya defni nu ni kha kanuin ron ti chon ukimi khamo brain a chona ti deuh hluaya e ukimi ifotang to ve ka hai che lom defni chu ilo hroi ve lo mi brain a chona ti ngala tho typic visual tak zet pindan lama oma fam kimi chona lo ti ve maya engin lo ti don reng reng in lo zin mai mai nge brain na ti le chuan fam kimi chan min en lo chang ta lem lo chona ngoi da ya brain heta local te ka paina ti chona kal ve maya ka pa chan engemani hi zo yang reng takena shila brain a chan min lo mel vata min mel rumang reng hlebok ani pusang kan vo pheipo tange pucho ya pochu ko lo bianga zana kan lo leng donia patlan na chona ti a anu pa ho tur chu kanu le pa chon kong ka thleng henan wathla a brain apo za pa lem lo chuan milo zuite ti pain fam ki mi chu ka pot deuh dor dora ala tang ve tang zui le ngala ka le khachian na room lama ka hnuk lu ta lar fam kim minente ka ti chon lu lu zethian noi lama mela minen ro ka ti chu ka ti le chon mit tuitling chau hian min lo ena ta khoi ve le deuh bok si ngati nge mo mei chemi tuitla hen min ti chak lo tlat thin le engwange he tiang thili min ron ma selawai ti a dam deuh zo ka ti chuan engwange ni rin min ron ti let ve saka ka nei du lo che ti hriani lom ni chiang takin ka hril che kha ka tilia ka kuta hin lo chela robert ke chuan ka mai che ka ti kha kan fanu hian kan panhia kan en kol na ma mo boka enga tinge ril ru hi so san du mi lawa ngen ngol je thian lo tia kamel ngur ishem
kum nga ngot taliam to kha zan kha ti sual palwang ni ma se ka tan chuan zan hlimom berala ni renga sin kani na nga min hmangai ve theilo ni poin defni wang talpo hen min hmangai ve tumro trap theu chunga ti le chuan akut da son sakpa in ka hmangai ve chuang lawang che defni hi nang ma chawen kol theilo ni chuan keiman ka theilom ka en kolang ma se ka nei don chuang lo che ka ti zui le a enga tinge he tiangai om tlata keima lo mei chedang an omami amit tui tla tuai pa chuan atia kalangoi renga ka korngonga ron tham pa hian min chang ro mi sual pa thin rim zeta ti chuan o anom mei chedang anom ilom to em mangai dang ka nei chuwang chuan ni omdan a thlak je thi ti to pin kanu le pa bula in soi fiela naktu ga hoang che ka ti zui le hroka he in chungai nom chung hi chu kalo ho to lawang thu tak zeta ti pain ka chua san ta daya nung lama tanga trap chunga an chia min lo ri po chu ka shepa ka chuak che chu brain of mail ka mu ha zata engang mi pa nge moi ni le aron ti chon kalson ro ka ti deuh maka zo thani hi eng tinge ti tu maron ti chon chu chui boina tur ani lo ka ti le a kanin mil no lo viawani tuna hian eng tiang che ril ru nai nge omang ti ingai tu em thu tak zeta ti chuan kana vong ani eng tia ti turin nge min duwa she om ti taka ka ti chuan then la kalsan ro chuan ukimile ifanu lakai mo phurnai mi padik tak angin la angche ati chuan kamit sul thei hialin ka ria inuna inrol lo turamin tiang bokin kanuna lo inrol tumbik su ka ti chuan min tham lo je thina kiai suka athu soeng ma po ngai thla zui du to loin ina tang chuan ka chuaka kanu in chauka tanga mi lo aw thom po chu ka hrelo der mak thung ka pa hnial ka tumlai mi lo dang te khan ka thin hi tirim truna dik tak chuan ka pa dik takani lawa kanu hi chuan min ven thon pui hle thin ti ka ria motor ka lak chuan hu chuan ka phone lo ria kanu lo ni ladu lovin ka off zui ngal maka chak zet hian ka tlan chuak zui ngala karel ru le ngai to na in sual boina salu tu ka wangin ka thlan fi matla thei hialani zo thani ngot ka ngai to na oma tuna chuan eng ki ma shevek to om sia eng tiang takin nge thon ang ti ngot ka ngai to ainga ma ka du na te khalo ti lang ngot tur ka ni lo sin mole min hovia wang le lama ka fanu ka ngai to a dik tak chuan lal fam ki minen he chuan ti palwang tak taka in tong kan nia apoi ka ti ngoi ni ka thi sen zompui ka fanu ro thla thlam ngo chu dikin ka shabik silo zo thani kalsan ka du chuang bok silo ka pa lain lal fam ki mi min nei tir chu tum nget bur mai bok si zo than Filipio vi me me chuan khongai mel tak hen min ena tuna tak hi chuan ka tra chuaka ma se ka trap thei bok silo kom dan chu shom tak zetani nu tele patian lo ho nu chuan pangai theang ber tur hen kauma zo than I hona la reilo mi nu te na ti chuan reive to angreng enga tinge ka lo ti vata I lain thak bok silo wa nu te na ti ta ka chuan ka lain thak mi lo ti ka re chuak ve chawani kan lo ti tuilu tu ka me na ron ti vata nang ni pahni takhi chu o nui chung hen nu te chuan ati ve maya nu enge chanchin me na lo ti le dek chuan oi ha ka hre thiam to bik lo roba ta kha chuan nei du lo khop maya hole ngal ro se tia nu te chuan ati zui ve maya chuan an hodon mi me chuan deal chu je thina lo ti le a don nang ni pasang na phal hleinem in nei nge turina ti hloma ipa le ipa choya palai turina tia zanin an soi thale don yang a boi thla ka ni hi robert ta poi kara fa te nei to singa tinge mon nei du lo tlat ni an pa fa inan in hau thin rim lo chawlom nu te ne lo ti deu du chuan ngai thla du to lowin in chung lama ka chho ta daya pinan chunga ka lu nu chuan ka zoi nok hian ka ria ni leng in ka omanuam theilawa thil thalo lo thleng don niang ka ti line hetiang thu deng khong lu tukhi ka hre tareng chunia champhai vazina afanu va mu tang kha chuan ka omanuam thei to lo shrim shrima tuna takhi chuan om dan tur ber po ka shelawani pinan kong ka lo kik ton oma wang chuan lo lu dro ka ti wata me hi muang chang na lo lu ta kabula lo thut pa hian uzo than azia lo e nuam lo ti mel deuh hen aron tia han soi mai dan tur po ka shelo in ti pachang lui sham phram chung hian in kop tur kan lo ni lo niang ka tia kanu soidanin uroba ta chuna du lo viawani ang min nem tum ve takhian atia ma senge ti thei nei chuanang shom ka ti lowania min ngai to su ka ti chuan
me chu ril run nom mel lo tak zet volin lama ka lu sana dar thelang ma in enin rei fe ka dinga I thiam lo om lo ania ti pain dar thelang chu robot anga mai chuan ka bia a ka nui lui bok a fane na nu ne nanin nei dona chap chung chuan ka thla thei ho lowang nakina kan lain ma chuna nga nge yanga chumi huna po chuan ka du sakna sang bernen nui chungin ka thla nga nge yang hun rei lo te chung che in zui man mai la min du na le min ngai sakna te ka theng hi le thei to ngai lowang chan che zo ka tang tai ro apoi ke tia ma sen fa sha mai turin nu le pa nei tur chu kalom pui boxi kan ti fai zo chon bolin train ka chuaka me lo om tolo in noi lama chuk ta lem lo chon khuma kamua ka taksa te zoi vekin ka ria ka phone banin doctor robert number chu ka met chuaka ka call don nge don lo ti chon ka ril ru chu ain bu ka ma se tu na ri chon min biak chak na nei po ka ring lo whatsapp alutin kanin biak na hlui vel chu ka chiara choi ei to em voin class nge an engei ei chak shoi ngai don em ti vel neu te ka chiar lai chuan za puyam zetin ka mi tui lo luanga tangai tu na kalbing na salutuk ti top tumin ka mit ka chinga karin lo lutukin brain na mel ka mit thla lo lang dai ka harle chuan jinglam darli lo ri to a khwa pola var lo so ei lo in ka mu hil tlang taringo tani mo ka bulamu me la chu lamu tui khop mai ka mut na lam do kan te ei tu lo om chau ka mu chuan ka en vata le ka them pakhat hi alo oma nuila ei chawang che from braina I boss ti hilonia engtik lai tang khan nge mo ka boss salo ni tak ni ka phone ka zong kuala ka mu mai lo plaka lo in char sa me min lo char sak ni ngei turani ka vala a robot miss call mo message ta lom takin tin ke ena maselo omlo min thil fia turin hun alama morning nge yang balcony lama chuakin boruak tha ka hi blut wangwanga in noi lama ka chuk nu chu nu te jing tong trai khala lo ho a zo than ni jan cho ei lo ni mu hil tlang ta dai sia iril tram viewem min ngai tu zet hena tia ai tram lo we ka lo ti wata yom chu nuam deuh to e ma ti le chen ka bu ngata chokalama kanin zui pheya robot te chu anin nei ngei mel I patete voin lama choi khama palai turin champhai laman wakalang alo ti chen ka ngoi renga robot berla chu chuak dai khonge om pon threlom lo a phone off dai boxi phun lak pa nu te na ti chuan robot chu ka ngai tu tak zetani khoya tak chu no mangmo choi lai chon uno ten robot nen kanin zui ti hriat thoi deuh wange ano puitur zak theilo ti thu ngo chu soya patena khaple zau thin mi palu khung du khop mei cherap thak atile shama kara fan nei to a chu achana ni mai nang po din huna hending velai ti ve tho lowang mo patena ti chuan uno te chuan ka du teu lo me an ne phlak lutuk mina du lo na a alati shama college lampuna kan tlan lai chuan robot chu ka call pa renga ase switch off in ti char thung nidang anglo takin tu ma point bilem loin college thleng chuan motora kan chuanga class kan lu nu po chuan mama hian robot nen kanin ngai zon tu hriat ve wange ni min ngai tu zethian kabula chuan e thuwa mi pa ania min hnem dan waka thiam boxi lo min ngai tu ve tho boxi class ban nu chuan clinic lama chuan kal don thomi ati zuya kal lo chuan tur ka nei hleine pa ngai deuh chuan ke tia a mela chuan kal lo turin min du mel zok mani me kan nga ka rei vak lo an lo chuak ve maya clinic lama min thlan hu chuan ruai ngai chuan mi lo kol mai donia ma chuan lo ti vata clinic chung ka lu don chuan ka tho chuak kha ka chani ka mu chuan doctor robata lo thleng to em ka ti ngala o thleng to voin chu lo thleng ma khop mai atia tuna inen tiran tran to mi ka ti le chuan ai tran lo lekhai ka da lu tanga tran nga theini mai helo ti ya lekha chu lak sak pain khoi keman ka wada ang ka ti chuan chani chu lo nuya robot cabin omna ka thlen chuan ka kika chunglama tang chuan lu turin min lo ti wata ka valu thu chu ma ka ti deuh nge ni min lo en wata laptop a bi le ngal daya ka vakal naya dogana chun lekha chu ka wada a robot chuni zan lama mu thalo ti a hriat viawa a mail po a thu man viawin ke ria phone call I chang theilowa ka ti chuan battery thia choi deuh rai hian a tiringota ni dang ang lo takin kamita po minen ngam lo bok
ka ngai tu lu tuk che I chung te pun an ngai tu che sin ka ti chuan min ena akun le dai bok thil thleng eng kim kha ka lo hria I thiam lo om lo nia ka ti chuan zo than haron tia kan nui lui deuh haka panei to lo ka nia pa tel lo an nun man throm zia ka hre bok chu wang chuan in fanuta hian in nei ngei ulaka du pui cheu ki chumin ngai tu du su thareng turaka du che chu na lo ka ni lo mase hunin ala liam pui ve mayang chung ko lim tak din turin ka du che pangai taka ka soi thei chu keima point mak ka ti hialani robata chon throm ti mel deuh hian min en tlok tloka tikhan tribal zone ping dulkiar cho he ho kwata zole ta kami thleng ka zanin tan kan dang